Vawiinah hian kan zirlai, zirlai pasarihna, Pawla leh rinna vawnhim thu kan zir dawn a. Pawla chanchin hi a tlangpui chuan kan hria in ka ring a. A pian thar hma Isua Krista a hmuh hma khan Juda sakhaw tana thahnem ngai tak Kristian te tih duh dahna kawngah pawha a mi tangkai kha a ni a. Amaherawh chu Damaska daiah a hnenah Isua inlarin a lo piang thar ta a. A lo pian thar hnuah chuan chanchin tha hriltu ropui tak niin Ama chipui Juda te zingah pawh ni meuh lovin Jentail te zingah hnam dang zinga chanchin tha hriltu atana ruat nia inhriain Jentail te tirhkoh tiin a insawi thin a ni. Chanchin tha a hril chhung khan puh chhiat leh hek a tawk nasa hle mai a, chuvangin chanchin tha thiamna thu a sawi kha a tul thin a ni. Tin, khatianga an puhna leh an hekna kara chanchin tha dik zia, a dik zia sawi kha phur awm pawh a ti a, a hlim thin ni te pawhin a hriat a. Tirhkohte thil tih bung 26 chang hnih a kan hmuh ang hian Lal Agrip, Juda, Juda te min hekna zawng zawnga ka thiamna thu vawiinah i hmaa ka sawi dawn avang hian lawmin ka inhria tiin a thiamna thu a han sawi tura pawh kha lawmawm a ti a ni. Tin, Tirhkoh Paula hianin rinna vawnhim hna a thawhna kawngah hian Pathian a thil siam hmanga a inpuanna leh tin mitin huapa Pathian inpuanna thu hi a hmang tangkai khawp mai a. Tin, chutih rual chuan a bik taka Isua Krista a Pathian inpuanna pawh chanchin tha dik zia sawina bulpui ber atan a hmang a. Tin, amah ina a tawn ngei te pawh kha ṭanchhan pawimawh tak atan Paula hian a hmang ṭhin a. Heta zirlai hmasa lama kan lo sawi tawh rinna vawnhim dan kawng hrang hrang a hmanlai aṭanga tih dan kan tih te, rinna dah pawimawhna hmasakna kan tih te, mihringah Pathian a awm tih, Pathian hriatna a awm tih te, tin a tul ang zela hmanraw hman thiam kan tih ang chi zawng zawnga kha Paula hian rinna vawnhimna kawngah hian tangkai takin a hun leh hmun leh a tul ang zelin a hmang thiam a ni tih hre hmasa ila tha awm e. A hmasa berah chuan Paula'n rinna vawnhim hna a thawhna kawngah hian ama lama thil chiang sa a nei a, chu chu Pathian inpuanna leh mihring chungchang hi a ni. Paula'n a hriat chian em em a tan chhan hmasa tak pakhat chu mi zawng zawng hnenah Pathian a inpuang a ni. Thil siam hmangin Pathian hi mi zawng zawng hnenah a inpuang a, chuvangin tumahin Pathian hmaah chhuan lam an siam thei lo tih hi Paula'n a sawi fiah khawp mai a. Rom bungkhat chang 20 ah khan ti hian a sawi a, A thil hmuh theih loh, a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia chu khawvel siam tir ata fiah taka hmuhin a awm a, thil siamah chuan a lang a ni. Chuvang chuan chhuan lam tur an nei lo tiin Pathian awm ring lo tam tak te hian Pathian hi a awm a ni tih kan rinna turin a awm a ni tih fiahna tha tawk kan nei lo a ni an ti thin a. Amaherawh chu Paula chuan Pathian chu a awm ngei a, a awm ngei a ni tih pawh a thil siamah hian chiang takin a inpuang a ni a ti. Chuvang chuan mihringte rilruah an hmuh theih turin, an hriat theih turin Pathian hi chiang takin a inpuang a ni. Tin, chu lo lehah chuan Pathian chu Israel-te hnenah dan pein, an hnenah zawlneite hmang tein kawng tam takin Pathian hi a inpuan thu a sawi bawk a. Tin, Israel-te hnenah dan hmanga a duh dan puang chhuaka a inpuan ang bawk a inpuang ang bawk khan Zentel-te hnenah pawh an thinlungah chung dante chu hriattir an ni a. Chu chu an chhia leh tha hriatna pawhin a hriatpui a ni, a ti. Chuvang chuan Pathian inpuanna fiah tak hi mihringte hnenah puan chhuahin lantirin a awm tih hi Paula'n a sawi fiah a ni. Amaherawh chu miin Pathian hmaah chhuan lam an neih lohna tur khawpin Pathian chu inpuang mah sela. Tuman ka hnenah a inpuang a inpuang lova lawm tiin chhuan lam siam dawn mah sela, lehlamah chuan harsatna pakhat pawlan a sawi chu Pathian inpuanna kha fiah takin thil siama inpuangin Zentelte hnenah an thinlungah dan thu hriattirin inpuang bawk mah sela, A lo dawngsawngtu mihring thinlung sual leh at vangin Pathian hre siin Pathian angin an chawimawi ta lo thin a ni, a ti. Pathian kha fiah takin an thinlungah inpuang mah sela a nih loh pawn Thil siamah inpuang mah sela, a dawngsawngtu chu Pathian inhriattirna lo dawngsawngtu mihringte thinlung kha a suala a at tawh vangin Pathian kha a nihna ang takin Pathian inpuanna kha a dawngsawng thiam tawh lo a ni. Chuvang chuan an rilru a inhnial a, a chang leh thiam an inchantir a, a chang leh thiam an inchantir lo thul a. Chuvang chuan mihring a dawngsawngtu thinlung a sual tawh vang leh sualin a tih at tawh vangin thil siam hmanga Pathian inpuanna leh an thinlunga Pathian inpuanna te pawh chu a lo tawk zo ta lo tih Paula hian a sawi a. Chuvang chuan Isua Krista a Pathian inpuanna pawimawh zia leh chu chu Pathian inpuanna sang ber leh a bulpui niin Paula hian a sawi thin a ni. Chu thu nghet tak rilrua vawng reng chung chuan Paula hian mi hrang hrang hnialtute leh puhtute a hmachhawn ta thin a. Chung zinga a thil tawn pathum hmang chuan Paula'n rinna a vawnhim dan sawifiah kan tum dawn a ni. Pakhatnaah chuan Pisidia rama Antiokei khuaah khan Paula leh Barnaba te khan chanchin tha an hrilh a, chawlhniin an inkhawmna in an synagogue-ah khan an va inkhawm ve a ni. Tah chuan Paula hian thu a sawi a. I a thusawi ngaithlatute hi Juda ho inkhawmna in a rawn inkhawm chu Juda te emaw a nih loh pawn Juda saphun te an ni ngei ang tih a hriat theih a. Chung Juda te chuan Mosia dan an nei a, tin Mesia a lo la kal dawn tiin an nghak mek bawk a. Tin, Isua Krista Paula ten an hrilh a kha Mesia ni theiah an ngai lo a ni. Chung mi ho Mosia dan neia Mesia nghak ngar ngar a, amah erawh chu Isua Krista kha Mesia a ni lo titute hnenah chuan Paula khanin Pathianin Israelte a thlan dan te, a hruai dan te kha an sawi hmasa te te a. Tin, Juda Juda zawlneite, thuthlunghlui zawlneite thusawi an hriat thiam lo avanga Isua Krista an tihhlum thu an sawi a. Tin, Isua Krista an tihhluma chu a thawh leh thu te an sawi ta a. Chu Isua Krista thawh lehna thu chu Pathian thu thuthlunghluina a lo sawi lawk ngei kha a nih thu an nemnghet bawk a. Tichuan, ih khatiang khan Isua Krista kha Pathian Fapa Messia ngei a nih zia kha an hrilh ta a ni. Judaten mi an khenbeh a kha Messia a nih an ring thei lo ang, an ring thei lo a. Amaherawh chu Paula chuan kha mi an khenbeh ropui taka tho leh ropui taka tho leh ngei a kha Messia chu a ni a. a thawhlehna chu Pathian Fapa a nihzia lanna a ni, tiin Mosia dan vang ni lovin Isua Krista rinna avang zawkin chhandam kan ni, tiin rinna dik kha Pathian thu dika kha a puang ta a ni. Helaiah hian lo lang chiang tak chu Tirhkoh Puala hian Judate sakhua a hre chiang hle a, tin an lehkhabu thianghlim pawh a hre chiang a, a hrilhfiah dan dik lovin an hrilhfiah thin a ni tih pawh a hria a. Chung an hriat sa amah pawhin a hriat bel em em hmang tangkai chuan Isua Krista kha Pathian Fapa Messia ngei a nih zia kha a sawi fiah ta a ni. Tin, a pahnihna a Paula'n rinna a humhim thu, a humhim dan entirna pahnihna kan atana kan lak chhuah chu Lustra khua a a thil tih leh a thil sawi kha a ni a. I Lustra khuaah rawng an va bawl a, chutah chuan zeng pakhat hian Paula thusawi a rawn ngaithla a. Paula chuan a rinna, kha pa rinna kha a va hmu a, tah chuan i kein ding ngil rawh a va ti ta a ni. Chu zeng chu a lo dam ta a. Khatia I ke in ding ngil rawh a han ti a, a lo dam tak mai kha. Thi kha thil mak ropui an han hmuh khan mipuite khan, E heng mite hi Pathian te an nih dawn hi tiin Pathian biaka biak kha an tum ta mai a ni. Amaherawh chu Paula te chuan, Paula chuan chutianga Pathian biaka amah biak tum te chu a khap ta a. Chulaia thil lo lang chiang ta chu Lustra khaw mipuiten Pathian an hriat dan kan hmu a. Mihring zinga mi ropui bika te kha Pathian eng emaw an nih an ring mai a ni. Chu chuan a ken tel chu Pathian hi pakhat ai tam awma rinna te a ni a. Tin, a changa chu Pathian chu eng emaw a lo chang thei nia rinna te pawh a keng tel nghal a ni. I chutianga Pathian biaka biak an han tum takah chuan Paula khan hnialin chung thil lawi lo te chu an hawisan a, engkim Pathian lama an pakaina turin chanchin tha a hrilh tiin kan hmu a. I chu Pathian chu Paula'n ti hian a ti a, Chu Pathian chuan hmanlaiin hnam tin mahni kawng theuh zawh a phal thin a, amah a inhriattirna awm lovin a insiam lo tiin mi zawng zawng huap chuan Pathian chu a inpuang tawh thin a, amah erawh chu Pathian an hriat dan dik lo a, Pathian tam tak awm a rinna leh chung a Pathian te chu mihringah lo changa a maw khatia thil ti thei deuh te Pathian nia ang an ngaihna kha khatiang kha chu Pathian ngaihdan dik a ni lo. Pathian pakhat a awm a, chu Pathian chu Isua Krista ah a rawn inlantir a ni tiin an rinna, an rindan dik lo hawisana Isua Krista lam hawi turin helaiah hian Paula hian a han fuih leh a ni. Le, a pathumnaah chuan Atheni khuaa Paula thusawi Paula'n mite a chhan dan kha lo en leh ta ila. Atheni khua hi temple tam tak awmna a ni a, Pathian ngaihsak tak leh sakhaw mi tak awmna khua a ni awm e. Chu khuaah chuanin Paula'n rawng a vo a va bawl a, tah chuan Judate leh Zentel Pathian ngaihsak te a hnial thin tih kan hmu a. Tin, mihring thih hnu lam ngaihtuah tul ti reng reng lo Epicurean ho te, Stoic ho te, mifing te pawhin an rawn hnial tih te kan hmu a ni. Hei Epicurious, Epicurean ho kan tih hi Greek mifing zinga Epicurious a zirtirna zawmtute an ni a, an thu vuak thlak langsar tak chu Bible-ah pawh hian kan hmu a, I eiin i in ang u khai, hlim takin i awm ang u, naktukah chuan kan thi dawn si a tiin mihring kan dam lai chhunga hlim hi a pawimawh ber a ni. Thih hnu lam hi chu ngaihtuah tur a ni lo, ngaihtuah a tul lo ti pawl an ni a, Stoic ho pawh chutiang deuh tho chu an ni. Chung ho mifing te chuan Paula kha an rawn hnial thin a ni. Tin, chung mite chuan Ram dang Pathiante thu a hril tiin an rawn puh a ni. Isua Krista chanchin tha a hrilh khan e hnam dang sakhua, hnam dang Pathian chungchangte chungchang min rawn hrilh a ni tiin an rawn hnial a ni. Tah chuan i Paula kha vantlang punkhawmna Areopagi lai takah khan dingin thu a sawi ta a. Tah chuan an hril Pathian chu Atheni miten hriat loh Pathian tan tia maicham an siam sak hre lova chibai an buk thin chu a ni tiin a rawn sawi ta chat mai a ni. Miin an zawn a, an zawn an zawn a an hmuh theih turin Pathian chu a hnai reng a, amah an hriat lohna te pawh a hai der thin a, mahse tunah chuan Pathianin a ruat thihna ata a kaihthawh hmangin Isua Krista hmangin simna thu a pe tawh a ni. An hriat loh thin a kha tunah chuan hriat tirin an awm tawh a ni tiin Khang amah rawn hnialtu mifing hoa kha a lo chhang a ni. Heng kan zir tak atang hian helaia Pisidia rama Antiokei khua a Juda te a hnial dan atang te, Lustra khua a thu ngaithlatu Pathian tam taka awm ringtu a hnial dan atang te, tin Atheni khua a mifing leh sakhaw ngaihsak ho a hnial dan atang te hian E Paula hian a tul ang zela rinna dik vawng him tura mi chhan thlak dan a thiam hle tih kan hmu a. Anmahni hriat sa leh anmahni bel sa hmang zelin Paula hian Krista Krista chanchin tha thu hi a sawi fiah thin a ni. Kan ngaihthlak tawng khan Antiokei khuaah chuan i Juda-te a hnial chuan Pathian inpuanna, an hnam chanchina Pathian hnathawh leh zawlneite thu lo sawi lawk te kha Isua Krista a tih famkim a nih dan hmang khan khang Juda-te kha a hnial a. Tin, Lustra khuaah khan Pathian an ngaihdan dik lo kha hawisan turin a ti a. Tin, lehlamah chuan hetah Atheni khuaah chuan an hriat loh, hriat loh Pathian tan tia maicham an lo siam sak a kha, hei hi alawm aw kan hril chu le tiin anmahni dinhmun a zir zel khan Paula'n rinna dik a zirtir a ni. Le, i a tawp berah chuan, a then tawp berah chuan rinna vawng him tura Paula thahnem ngaihna hi kan zir chhuah a pawimawh khawpin ka hria. Paula kha a hetia amah amah taka kha chu hmaichhan a hmuh chuan pawm nem te ni awm tak a ni a, amaherawh chu a thu leh hla erawh chu a fingin a khauh thin hle a ni. Chu chu a lehkha thawn atang te pawh hian kan hmu thin a ni. Paula khan ringtute kha hruai bovin zirtirna dik lo lakah leh a puhchhiatna lakah emaw hruai bovin an awm ang tih a hlau hle a. Chuvang chuan rinna dik vawng him tur khan thahnem a ngai em em mai a ni. A tawngkam pakhat hi lo chhiar ta ila, e a tawngkam pakhat kan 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 hriat thin chu kan hrilh ang ni lo kha chanchin tha kan hrilh loh dan angin miin rawn hrilh cheu sela, a hrilhtute chu vantirh koh pawh ni sela, chutiang chutiang chu an chhe dawngin awm rawh se ti khawpin an chhia lawh khawpin chanchin tha dik thu dika kha humhim a duh a ni, vawnhim a duh a ni. Pathian hriatna dik daltu finna ril kan tih mai philosophy hrang hrang te leh hnialna thil hrang hrang te kha ani chuan kan ti chhe thin a ti. Chutiang ang tih chhiatna tur atan chuan tawngkam hriam leh tawngkam na tak pawh Paula hian a hmang thin a ni. Korin lehkhathawn pahnihna bung sawm changa khan ti hian a sawi a. Hnialna te leh thil sang tinreng, Pathian hriatna dal tura sang taka siam te chu thiatin ngaihtuahna tinreng Krista thuawih nasa lah kan siam a, a ti a ni. Pathian hriatna daltu rawn inhung sang ve dang reng reng a kha chu Paula'n a bitum a. Chutiang bawkin Pathian hriatna dal tura chapona leh eng nge ni ngamthlemna Khang zawng zawng te pawh kha Paula'n a hmachhawn a kan hriat thin, a ti. Tin, hriatna tinreng Krista thuawihna salah, ngaihtuahna tinreng Krista thuawihna salah kan siam a ni, a ti bawk a. Mihring finna leh ngaihtuah theihna te hi Pathian dona hmanrua an chang thei a, chu chu Paul atan chuan atna a ni a. Chutiang atna leh chapona Pathian kan hriatna dik dal thei chi zawng zawng chu rinna kawnga hruai botu an nih theih avangin chung thilte chu kan hriat a, kan hriat a, kan ngaihtuahna te hi Krista thuawihna salah kan siam mai a ni. Engmah mihring finna hmanga chhut leh khatiang ni lovin Isua'n a sawi, Pathian thuin a sawi hi kan awih mai a ni, a ti a ni. Awle, Kristiante rinna dova hnialtu leh tiduhdahtu Paula kha a hnena Krista a inlar tak avangin Kristiante rinna vawng himtu huaisen leh mi thiam a lo ni a. Hetianga dotu ni thin, tantu tha tak mai a lo ni ta hi a lo ni ta ang hian tunlai thleng pawh hian Kristianna dotu, thahnem ngai taka dotu, amaherawhchu Kristianna tantu ropui tak tak hi an la awm zel a, nakinah kan la zir zel dawn a. Paula hi a hun laiah chuan mithiam filawr Gamaliela ke bula seilian ka ni ti a, Juda dan leh Juda eng nge ni thuthlung hlui dan thiam em em hre em em Tin, a hun laia Greek finna leh philosophy hrang hrang pawh hria a ni a. Chu a thiamna leh a finna te chu Kristiante rinna dodal leh sawichhetute chhan nan tangkai takin a hmang a ni. Amaherawhchu, helaia a tawpa a sentence tawp pahnih hi a chhiarin kan chhiar lawk ang a, helai hi a pawimawh zualin ka hria a. Amaherawhchu, chung finna leh hriatna ai chuan Krista a hriat chianna chu rinna humhimna hmanraw ropui zawk a ni. Ka rina chu ka hria Ti ngat khawpa rinna a chianna khan a hriat chian a rinna chu humhim turin huaisenna a pe a ni. Paula hi mi thiam a ni. A thiamna leh a finna kha Kristiante rinna vawnhimna tur atan tangkai takin a hmang. Amaherawhchu, mihring lama a thiamna leh a finna zawng zawng aia a hman tangkai leh a hman ropui zawk chu a rin Isua Krista a hriat chianna kha a ni. Chuvang chuan keini pawh kan thiamna leh thiamna leh finna nei mi kan nih pawhin chung chu rinna vawnhimna atan Pathianin tangkai takin min hman tir thei. Amaherawhchu, Kristiante rinna vawnghim tur hian Mi thiam nih kher a ngai chuang lo va, Krista hriat chianna hi a pawimawh lai ber chu a ni tih Paula'n rinna a vawnhim dan atang hian kan zir thei awm e. Awle ka lawm e.